Welcome to Mizo Helpline Show channel. Ore amasa in he thil hi viakin tia tan chuan amoi lo ngem ti te kha mi then kha tom tak so yani ya then kha chuan in fiam thon an panga then kha chun hlim pui an ya za a amaro chu viakin hi an ti drop deuh lo mo mi hring pa in na kan ten mo em nap a tap hi ron ni thok ani chu nap hi drop kan ti em ya chu viakin hi ti drop deuh lo mo ti te kha ril ruwa lo omani a video hi ihan en hop khat ya he video hi en la ingai to na hmul nge yang ti video kan en le ma in temte han sei bele lok tai la hei teng hian cameraman hi awa fu chiang khop maya cameraman ma tak kian ngawa thok phaya tu ma in atna pa hi lo don san kan duin karing lawa chuwa cha a drop ti piala mani mo ten chetar pai chuanin hami a video en shim ringot po hian in choi tuilo na tham ani ve don ka ria a chuwa chuanin hetiang chi hi biakin an ting ka ria biakin ani mela biak in na lo ni lo ani chuanin tu ran ania in ti hlem na hi etiang in ti hlem na hi a pai mowa anuama a hlim oma amaro chu ahun le amun hi kan hriat thi a pai mo le in ka ria a tin biakin a po nia han lima han ni du na thil ang chi ta hi om thawa maro chu hei hi biakin a te taila amoi ngem mi tan long pove se amoi lawa ngem tiang chi te kha kan thliar ran thiam a pai mo a ka tiang ani lo chuanin mi te mit muwa mo emo pathian mit muwa po bal deuhin min mu thei ni min mu bal thei ni ti jok tai la chuwa chuan film kori apoi mo hle mai ti lai te kha kan han soya tin thangka chu biakin banalo nang chi te hei moi lo tak tak facebook a aron da le a nui pui hlua nui za thlak em turang chi te khatia ang kha tharau lam nun kha a chom lo tak meu mewa maro chu khatiang chi hi chu engamo thil function na te lo nei ta sela khatiang chi kha nge ahlim om le em a khatiang ani lem lo chona hun le a hun na zero lo chuan thil re hi nge kan mu bal tak ani duwa drop tak ani tu poka moi lo tak ani tu poka ni so wangin a hun le mun hi clear nge sang thiam sam mu ti lai te kha kan han soi le ni sela po ni sela next video ai kalang rei ta thu sia là rei ta thu si ka ho thau me a ole he thil hi thang kha chong ka lo en to anga mizo film ani inga ria a film ming chu ka hachia lem lowa a film ming in lo hria chom lo hril ve taula teng hianin nula arim ni ngei turani po ni sala eng thil nge thleng zel i lo en photang làm đó là cái rồi lên liền số không Quán thấy tụ khổ tụng luôn phụ nữ nên ổn về lâu mà xin mà mặc chả bị khó như cái gì ê có cân vậy nó thấy ken tir khanin kan ni zakhop maya an chang thiam ka ti khop maya arial le ani a mai chia acting po hi abon khop maya atak nen mo tang lam na om san lem lawin ka ria hi atak taka po ti se hetiang thau tur hi ning ka ria hei chu leman chang ani mo tiang kha a hriat mi lawani ami pa po ha thiam ka tia tiang khanin khoi zau turang deuh khanin a mai chia hian alo nga ya ma se cha phi soka alo ni ya a mai cha tam po hianin ai a za thak don leng ka ria ai a tak tak angin lo hisab tawla a mai cha din pun po hi khei ami patan po hianin thin rim thak box hi a mai cha din mun tam po hian za thak box yang kha ani ya a film hei film puitling tak tak aniam chu ka hachia lawa
nghe phim splitting tak tak ani chuan in chun zom ta po cha khom khop mai ang tin nge anin ang lo le zel ti ta po kha hria ta cha khom le ani thren kha chuan a hau kan lo ti mai theya ma se a hau lo ani thin lung hlim nui mel ta hianin an tingen yang ngui na zong zong ta po kha mi ati chak tho theya tin thin lung hlim hri sel na ani boka tak ngul rang mai mo hlim ve thei nga re reng lo mi dang te hlim emo mi dang te nui mel emo po mo thei mi lo kan ni chuan kha kha a hri se lo wa tin piang thar kan tia po hianin hei tak ngul rang mai le eng lai po a enge ni ngut rang mai ang si chu an bulom a hram kan ti thin a piang thar pa kan ngai ngoi thin zo kan ni chuwa chuan hlim veila a huna chuan fiam thu te an tho veila an nuam em thina thin lung hlim le dam re hri se li tu chuan hlim mel ilo pu ve fo thin don ya